Thlirtute chibai leh vek ule. Awle hei tun tumah hian cancer damdawi tha em em mai nauban dampui an awm leh tlat mai a, nimahsela a dampuitu hi chu cancer natna ni lo khanin a nimin lawkah khanin a ke a bilh a, chumi a hliamah chuanin A, he damdawi hi an hnawih a, chawp leh chilhin damna a chang ni awm tak a ni a, Muana Vanchhawng channel neitu hianin a kawm a, Lunglei lam niin amah hi Pi Lawmi a ni a, tah chuan a ke an bilh ah khanin na ti hle mai a, he damdawi hi an hnawih kha reilo te ah a dampui ni awm tak kha a ni a, chungte chu kan ngaithla ho dawn a ni. Tichuan hei he nauban hi natna hrang hranga tanah hianin a lo tha em em mai a, kan Mizo nu i khawlai Bairabi-a awm khanin i a rawn sawi a, an zawhte a ke a ti tliak a, tah chuan he nauban damdawi hi an han hnawih a. Rei lo te ah ni thum velah khanin a ke khatiang a na ti em em mai kha a dam ta ringawt mai a, tah chuan inchhungah te khan a tlan a tlan a tiang khanin i mak tak maiin a dampui ni awm tak kha a ni a, hei ran te pawhin an lo ngeih hle mai a, tin saw lam Aizawl atang khanin kan hriat dan chuan Cancer natna vei stage four vel lai mai kha a ni tawh a, chu chu chemo chemo pawh kha khai hleih theih tawh loh khanin a taksa kha chak tawh lo a ni. Chu chu he nauban damdawi hi an va thawn a, an ei atanga ni hnih ni thumnaah khanin hma rawn sawn chho ta hle mai a, tah chuan chemo te pawh khai thei tur khan chakna te a nei thar leh a, I a harh chho viau mai te an rawn ti a, chu chu kan hriat a ni leh a, a mak khawp mai a. Tin hei natna dang dangah te pawh hianin an fak khawp mai a, hliam pem kan neih ang chi angah te hianin an han hnawih ta a, a na a chhawk a, reilo teah an dam mai zel ni te khanin a lang a. I, hei ngeihzawng hi a inang lo va, tam takin a an ngei a an thatpuia kha a thente chuanin an lo ngeihpui ve lem lo a, nimahsela heng ramhmul damdawi ang chi te hi chu side effect kha a awm lutuk lem lo va, chuvang chuan kan lo tih ve chhin zel te pawh kha a sual lo turah kan ngai a, hei thil man tam leh Khirh lutuk, thil harsa lutuk kha nih loh avangin kan awmna bul hnai velah te pawh khanin a awm mai thei a, hei nauban te chu Mizoramah a tam a, thingah khanin a bet a, tiang khan hmuh tur a awm mai thin a. Chutah chuan a var chi a par var te an ti deuh kher a, hei hi a special deuh bik an tia. Khami a par var ang kha kan hmu lo a nih pawhin nauban hrim hrima pawh kha a hmu chhuaktu hianin a tha vek e a ti a, chuvang chuan E, kan then leh rual te leh kan hmelhriat te pawh kha kan lo hrilh hriat ve zel kha a tul a, a darh thei ang ber a, he thil hi a han pho chhuah kha tha in kan hria a, chuvang chuan tun tumah pawh hian kan rawn react ve leh kha a ni a, hei Muana Vanchhawng channel hi Kan la hmelhriat lo a nih chuan va lo search ta ula, tah chuan ramvachal te tawnhriat nei ngaihnawm tak tak te rawn kawm thin a, tin bengvar thlak tak tak content te kha rawn chhawp chhuak thin a ni. Chu chu lo subscribe ula, comment like te lo pek sak ula, tiang chuan va lo leng lut ve thin tur khanin kan sawm nghal che u a ni. Awle, tunah Pu Muanana A, a dampuitu ngei Pi Lawmi a kawmna chu i han ngaithla ho teh ang. Awle, hei vawiin hi August ni 18 a ni a, Pi Lawmi tenah kan leng a, hei a ni hi niminah thil mak tak mai i ti mai ang, a nau ban. Awle, hei vawiin hi, awle, hei vawiin hi August, awle, hei vawiin hi. Awle hei vawiin hi August ni 18 a ni a, Pi Lawmi tenah kan leng a, hei a ni hi niminah thil mak tak mai i ti mai ang, ah nau ban ah avanga damna i ti mai ang, chu chu mak tak maiin. A a tawng ve tlat mai a, tunlaiin nauban An sawi nasa hle mai a, damdawi chi hrang hrangah chu chu a tak ngei a, nimin lama a chet sual dan, a huan kal tur a tluk dan leh chumi a tlukna insawh sil vel a nauban hnai emi a rah chumi a hnawih a, a lak ang mai a lo dam suai suai dan te chu chu Kan kawm dawn a, a ni min mai a thil thleng a nih vangin nizan khan min rawn hrilh ve a, chuan vawiinah hei kan hman ve leh amah kawm turin kan han chhuk thla a, ngaithla ten like share comment te kha min lo pek sak ve leh ula, tin midang te tan malsawmna a ni thei a, mi zawng zawngin an ngeih vek loh mai thei a, amaherawh chu a tlakna mualah chuan damna awlsam te a, man tlawm te a damna ropui tak thlen thei a ni tih kha kan hria anga kan theih theih te a mamawh tute hnena thlen thuai theihna turin midangte kan han share ve bawk dawn nia tih kha tunah Pilawm i inkawm nghal teng. Awle Pilawm, chibai le. Aw chibai le, chibai. Min lo kawm turin i lo kal a, a nang meuh meuh a. Nia, hei nimin khan aw i a tir atangin i chet sual dan atang khanin han tan la, tichuan han sawi chho mawlh mawlh la, a remchai laiah kan inpawt chat bawk a, kan inzawt bawk dawn nia aw. Nia, chu mawlh e nimin chu Vawkte ku pahnih ka nei a, ka chhang chiah. Zorami hi veng laiah a awm a, a lo leng thla a. Vawkte chu a a nguk a nguk mai a, ih khawnge balhla hnah ka dah kha ka zu pe lawk ang aw ka tia aw tia khu step khu thui ve riau a, khumi a hmingin chhawng thum a ni ve kan in hi, ih khumi kawtah chiah a hnuai ber kawtah khuan vawk in a awm a, ka chhuk thla kha ka tlut leh ta zawt. Mai a mahni ah ka tlu tawh bawk a, ka ngum hi ka sawh dawk mai a mahni chuan nimin erawh chu ka ngum chu ka sawh lo, ka ke zungpui kha ka bilh pah bawk hei ka ngal te hi hei a pilh hrum a, helai ka mal hi step ah khan ka sawh bawk a, a naka kha ka ti em em e awiah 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 ka tia a tawng pawh ka tawng ring thei lo han thawh pawh ka tho lawk thei lo na lutuk kha tikhan. An zia deuh kha tikhanin ka kal chho chu ka bai lut a, ka nau chuanin a u engah nge a tia, e ka tlu mawle ka thi tep a ni, a na lutuk a na lutuk hei ka ke hi ka tia, hei lawng chair banah hian ka hung a tur ut ut mai ka ke zungpui zawn hi maw, chuta ka rilru ah kha chuan. E, nakin zan pawh ka tlaivar ka mut theih kha ka ring lo nih chu, ka muthilh theih pawh ka ring na lutuk a. Nau ban that zia YouTube a mi kha vawi khat ka ngaithla tawh a ni. Kha kha kan nei ve reng alawm mawle, ka te ka rilru in ka nau pawh chu ka hrilh chuang lo, ka bai chhuak a, ka va hlep thla ta a nih chu nau ban rah pakhat chu maw khan chem ka la a, chem hnung khan. Khami chokut chungah khan ka chhut a sawk sawk a, ka hnawih ta ringawt mai ni chu ka rin hnawih a ni ber mai, a na ka ti lutuk kha aw heng Ke chung chiah aw helai ke hi chung te te bilh a ni maw zungpui te zungpui chu ka bilh lo hei hi zungpui bilh a tur ut ut na ka ti lutuk mai nau ban kan chhu sawp kan hnawih a kha ehe a tur kha reh vek tawh ma nghing a mak lutuk ka tia a va mak ve a u nai ti lutuk kha. I ti che sawk sawk a ka hmu reng che a tia ni pawh khan tikhanin a turna kha a dam rang lutuk a nih chu mak ka ti lutuk a, ka nau pawh chuan a van mak e a u van mak reng reng ti ngei hriat a tia ka lawm lutuk a maw mi hian hre ve se ka duh nih chu i nau ban rah. That zia hi. Chuanin ka ngumna kan hnung deuh a ka sawh pawh chu tun thleng hian ih a la na a, ka thu te hi kan thawk hi awiah awiah hi ka tia, inleng an awm phei chuan i tar tawh a nih kha i tho hi awiah awiah hi ti ziah mai aw ka ngum a na lawm ka tia, chu nimin chuanin. A dang kha ka va la, ka chhu sawp leh a, ka ngum te chu ka zu tat a nih chu. Tukin thleng hian ka tho hi awiah awiah ka ti ta lo nih chu chu pawh chu. Chu chu han intih palh leh engemaw ang thut ah te pawh nge mihring te chu che sual thut thut thei kan nia. Ih in dampui ngei ngei ang chu ka ti lo va, dampui te hi a dang a, ih a mak em a ni, nimin kha chu maw. Nia mak khawp mai nauban hi lar khawp mai a, tun hma khanin umm tun hma han ti ila a la rei chuang lo va, khawsak lamah khianin smuggling ang deuh hlek khianin an tawlh chho thin en tia, China te khian an duh riau an ti a, heng vang te hi nia damdawi siam nan hian an hmang a nih ka ring a maw? Ka ring. Aw. Keinin a thatna kan lo hre lem lo va, varanda te thingah te kan tawn bet a, a par tha duh vak lo leh nghal a, amarawh chu a chhungril thatna damdawi tha lutuk mai a lo ni tih hi hei tun Kum 2024 kum vel hian kan hre chhuak deuh chauh a nih hi a. A sawi a sawi hrim hrim chu tun hma chuan a awm a maw eng eng emaw mahse taka finfiah leh han chhawr em em kha an awm lem lo a, hei pi lawmi pawh tak ngei niminah i chhawr tlat mai a maw damna aw. Chu nizanah khanin Ka lawm em em ka i mak kha ka tia. U Rosiama in hrianga khi kan in an in sak chhungin kan in hnuaiah an awm ve kha. Hei a kut zungpui hi a natna rei tawh a ni, a tha aniang chu hreawm hi a ti thin lutuk a. Hei na han tih a rumpui vung vung ni lem lo hian na khi nei reng ta. Ka han phone a ka han hrilh pek a nih chu. A zan a zan chuan a lo chhuk a. Ka va lawh sak ve a, a rah chu chemtein ka va zai thla a, khan ka chhu sawp a, kha hnawih ve chhin reng reng teh ka tia, a leng ve pah reng a thingpui te kan in a, a hnuk a danglam deuhin i hria em u Rosiam ka tia, a dang deuh tlat a ti a ni pawh chuan. Aw a ni tak chu aw, chuan in in chhu sawp a, a tui kha. A tui rawn chhuak ah kha in tat. Tui pawh lem lo va, khatia kan chhu tui kha ten ka tat ringawt hian ka tat nawk nawk mai. A in te pawn in ila tha nga tiraw? Pum lam tan te pawh hei cancer tan te pawh tha lutuk e te an ti a, cancer tan a tha hi chu a tam a sawi hi marawh chu tha zik tluak tak tak hi chu awm lutuk lo deuh te pawh ang a maw? Chuan tukin zing khanin Pu Muana nupui Ma Nuni khian min lo dil ve a, a tha tih kha an lo hre daih tawh aniang chu. I nei ni maw min pe ve rawh a tia, a rah pathum chu ka hlep a, ka pe ve leh ani pawh chu. A ke ka ke zungpui bilh tho tih ani pawh chuan maw. An tia lawm, hei thenkhat chuan Pathian hian kan chheh vela hnim leh thlaiah hianin Kan damna tur kan damdawi hi phum vek e te an lo ti thin a maw? A nih te pawh nih duh hmel khawp mai hei, kan la hmu chhuak lo mai mai ni. Heng buar ze te ngat phei chu kei pawh thingtlang kan awm lai khan kan ei thin a maw? Tin ran he lung hemi tih thih nan te hian an hmang ran pan lung ha khawnvar tui rim te in nam lek lek hian ka hria han seh hian Buar ze. Aw a tha e hei hi pum tan te hian a that hi kan ring khawp a, a chhan chu ran te an ke kar lung maw hemi zu phawrh sak theih si lo ah te pawh hian buar ze te hian pe a an ti a, thenkhat chuan an ke kar lung ah te hian a han rah tir a an ti a, a lung te kha a thi vek mai thin ni awm anin ei kha chuan maw tiang khawp chuan khatiang anih chuan kan kaw chhunga eng eng emaw. Thil natna hrik leh rul hut a ni lo pawn eng emaw pan tan te pawh khan a that duh hmel em mai ka tia regular in ei ta ila ka ti thin a maw. Ka pan hlo te pawh hi ka fak khawp mai ka ngeih khawp mai ka pe mah hian kei mi bulah te pawh hianin ka sawi thin a, a tui a ngah a, tlang sam pawh hi that tak a nia mahse tui hi ngah lo em a ni hi chu Japan hlo te hi kan nuai bawrh Bawr in tih palh ah hian hnawih tirh chuan a thip a, a thip vawng vawng a, rei lo te ah dam angin a awm thei a na hi. Nia, Japan ho te pawh kan hmang nasa, hei tlangsam kan tih pho leng te pawh an ti bawk a thenkhat hian aw, heng te pawh antiseptic Pem thar damdawi anga te kan hman ve hi maw? Penicillin kan tih te pawh hi Japan hlo vel atang an siam hi nia ka ti hial a si. Pema te that zia hi. Pa pa chi khat atanga tlak chhuat tiin ka hria. Tin hei Quinine kan tih thosi malaria damdawi hi chu thingkung chi khat atangin maw? Pathian hianin lei ngai loh hianin Zofa te hi i ram hmul damdawi kan tih te rawh tiang hi a lo dah teuh mai niin ka ring ta nih chu min hmangaih em em a Pathianin Zofa te hi hei tui te pawh hi that em hi tui tluka damdawi tha hi nam a awm dawn em mi lei ngai lovin insen lovin Pathianin min pe tlat mai nih chu tui hi ka in tam a. Ka rualpui te hi ka ain an lang tar deuh vekin ka hria. Engkima han a lo tha tui hi maw? E i hnawih ve dawn nia, kha a awm alawm. E a lawmawm lutuk a, hei kan inkawm thei hlauh mai a tiang kha. Nauban kan lo nei hlauh mai a, a dam ka ring pawh a ni lo ka va la kha. Youtube a. An kawm kha mi zawng a mi ina a dampui a tih kha mi kha ka ngaithla a, kan hnawih chhin reng reng teh ang ka ti mai kha nia, ka hnawih kha mak tak a ni, chawp chilh ang velin ni a tur kha reh a nih chu, hei tun thlengin hei ka tih tal sawk sawk hi, hei zu khawih chuan a chhung chu tlemin a la na a chu zawng chu ni mai, khawih loh phei chuan engtin mah awm tawh lo. Engemaw intih palh ah chang te kan nei lo thei lo va, mihring chu ih han ti chhin ve hlawm sela mi te pawh hian maw. A tha ti khanin mamawh ngawih ngawih tu te eh khawpuia man to tak a maw damdawi in pan lo va nauban te chu thingtlang ah te phei chuan a tam thin a ngaw kar ah te hian ngaw hnuai ah te hian a tam thin a han ti khan lo in hnawih ta si lo maw tiang khan. Lecturer Pu Thanpuia bazar veng ami khi a lo leng a thu ve reng mai a ka sawi a khitah kan zirlai te Engemaw hril atan pawh ka duh tia kan nau ban chu thla te kha la a tukinah chuan aw kan nei nual mai. Aw nau ban te pawh chi hrang hrang a awm vein ka hria maw? Awm e a. Nau te pawh thla te han la ve ta ila nau ban te pawh chu maw nakinah. A par loh lai ania le a par var nge eng nge tih hi hriat a har a. A par loh hi chuan. Hei vailen hlo, vaihlen hlo an ti bawk a, heng te pawh a par pawl chi chu Par pawl a tam aw lo. nerve tha lo tan chhum a, a mitui kha in khan nerve tha lo tan than atan te tha riau in an sawi hi maw he. Khenzawl ami nerve tha lo khan in a dampui hmiah kha. Heng te pawh hi tlawm ropui sia vailen hlo te chu lei a ngai lo. Kan lo lang tih la min lawm zawk emaw nia nga tiang kha maw? Tiang kha ni da zo damdawi chi hrang hrang hemi ramhmul damdawi kan tiang chi maw? Hetiang te hi kan ram hian kan thatpui thei dawnin a lang a tiang khan side effect a awm ve si lo a tha riau a tiang hi maw? A lo ei tam deuh a hei a doctor ah tlanpui a ngai tih vak kha a awm lo ang nauban pawh chu lo thial sawk sawk pawh ni la. Zawn chhuai ngaih phah lo vang maw tiang khan. A ei tak a kha chu thil reng reng hi a rah ei ngai hi chu a pil te pawh hi a ei theih a enge a hlauhawm lo vek ta te ru. Hei bal te pawh kan ei a, a hnah te pawh kan baih a, nau ban tak erawh hi chu han ei em chu a tha ngem le ka ti. A pawi a hlauhawm lo vang. A chhan chu Thingtlang kan awm lai pawh khan han seh ve deuh chawt chawt te pawh kan neiin ka hria, tam hrim hrim engtin nge awm han tia. A that vang aniang a ih an rawn zawn an rawn zawn thin ang a. Aniang Burma ho khan an zawng thin a an hralh thin a khi khawchhak lamah te an Burma ho takina ih An hmang lo nih pawn China a lut ang a maw? China lam mithiam ten tiang khan damdawi tha tak an hmang a nih a rinawm a, an sawi dan te pawh a ni deuh a, tiang chu hei sakei ruh an ti a mi heng te pawh hi Burma lam pangngai maiin China lama lut deuh te hian an sawi ta maw tiang kha. Awle, khati chin kha ni ta sela kha Pi Ma Chhani, aw Pi Chhani khanin an dampui kha nia chawp leh chilh deuh thaw kha nia, kan a lawmpui awm hle mai a, ei kha a ei a ei te pawh khan han sawi a, amaherawhchu khan kha chu rin dan kha nia, nimahsela a pawi na em em tur kha awmin a han hre lo kha nia, engpawh ni se ni e. I kan lo hman tangkai ve zel kha a pawimawh hlein kan hria a, hliam te kan lo nei a, natna benvawn te khitih ang chi inti piamah hian a tha zual em em mai an ti an fak a, chu chu kan hriat dan kha a nia. Tin, cancer damdawiah te pawh khanin a lo tha em em mai kha a nia, heng te hi ni en sawi ang khan Pathianina Zofate min hmangaih em avanga kan hman mai theih tur, kan ban mai theih tur ramhmul damdawi te min pek te zinga mi kha nauban pawh hi a nih kha rinawm a, hei lo pawh hi ramhmul damdawi tha tak tak hi hmuh chhuah zel te pawh kha a la ni turah kan ngai a, a la awm zel turah tah chuan hei tha tak tak kha a tam hle mai a, nichin an rawn sawi tak ang te khanin ih kha violin hlo kan tih ang chi te pawh kha hma khan kan rawn dah tawh kha a nia, nerve damdawi tha lutuk kha a nia, tin. Japan hlo te, pholeng, tlangsam kan tih ang chi, khang ang chi te pawh kha thil tha lutuk kha a ni bawk a. Amaherawh chu hei tlangsam kan tih ang chi ho te hi chu thisen kha heh ve deuh thei a, ei tam lutuk chuan a tui te pawh kha a tawk chin erawh kha chu kan thiam ve kha a tul dawn a ni. Awle, khati chin kha ni ta sela Muana Vanchhawng tih channel ah khanin Va lo leng lut ula, va lo subscribe sak theuh tur khanin kan ngen leh bawk che u a ni. Tichuan, he nauban damdawia hi tunge a hmu chhuak tu tih leh engtiangin nge mihring tan hian a tha a, damdawi tha lutuk a ni tih kha hmuh chhuah a nih dan Puedi la leh mawia chawhchawrawi neitu khanin pasal tha a kawmna atang khan kan hria a, tam tak chuan kan lo hre tawh ang. Nimahsela, a tam zawkin kan la hre lo thei a, chuvang chuan han bel chiang leh dawn ta ila, he nauban rawn hmu chhuaktu ti mai ang, a engtiangin nge a rawn hmuh chhuah dan te tih te kha ngaihthlak intum leh teh ang. A pasal tha Pusi Lalhluta lungzarh tum, nauban damdawi rawn hmu chhuaktu Pu Eddie Lalengmawia chawhchawrawi channel neitu ina a kawmna chu i han ngaithla ho leh teh ang. Nauban mihring tana thatna em em mai te a lo hria hmasa in nauban thatna te in lo ngaithla hmasa ang u. I nauban damdawi ka hmuh dan hi maw? Aw. Hei mi te pawh hi min zawt nasa thin a. Umm. A lo hmang te hian mak hian tia sabual hnar kan ti mai tah chuanin ka ram vak a ni. A hu pa hi ka hmu a, voili ka kap a maw? Ka zen i ka khe kha zo tawh a, tla mai tura ka ngaih vang khan tikhanin A kawng ruh hi ka kap chih ni berin ka hria. A ding zawngin thingzar hi ti hian a chelh a, a vei zawngin a kai zar tang hian tin a indawm chho ding khan zawi te te khan a insawn thla zel a. Khatia thi mai tur tla mai tur ka ngaih vang khan hnuai tang khan ti khan ka ka um thla zel a. Thingro fit thum vel an iang. Chutah chuan hei nauban hi balhla hmin anga eng thut hi a lo tam em em mai nih chu khami thingro ah khan. A kakpui ah khanin khau ruk ah kha thu a a thut pawh thu thei mawng lo bawk kher a bawk deuh ti khan. Nauban a kha a hain a seh phel a, ka kahnak khan in a in thei tawp in hnawih ṭhin i cu mak ka til tuk ah a i thi dawn thotho si ah a na tuk kai tuar lo a ti ngen in nauban te i an hnawih ah I thi tho dawn si ka ti a. Chuanin pathum pali vel kha tikhan a han a seh phel a, a inhnawih a. Rei hnu khanin ai a rah hi kutzungpui tia vel hi a lo awm a nih kha. Khami rah kha a han seh ke a. Powder ang chiah hianin a chhungah hianin a lo phut dup a maw? Chu chu an seh phel an inhnawih kha a khu phut phut a ti khan khatia thi mai tura ka ngaih kha a han chak dan chu a thlawh tak takin a thlawk a nia. Va mak maw? Tlan bo daih mai a, a khati khawp a vawili lai ka kap a, hnai te tein hei a thlang lui kawrah hian a tla tho tho ang ka ti a, ka zuk thluk thla khan ka en kha a a lo tlan bo daih mai nih chu. Tichuanin Kha ka damdawi a thang tih ngeina pawh ka hre lo. An inhlei vanga inhnawih mai mai tura khan ka ngai lo ni lova. Chu chu puikawm lai chuanin hmawng tlan bawk chu kan chang a ni. Er kan in ka thianpa hian a hmawng tlan ka hmu an tlan lutuk. Nang chu ka thiam bawk a kan kal anga zing chei lovin Tah keiin chaw ka chhum anga thian pakhat kan sawm ngawt chuan kan chang dawn ni ti a kan kal ta. An lo tlan khawp mai ti khan va hui rual khan tam si a an rawn thlawk a thian rawn hel a ami a kung an an rawn vei thup a kha ka hman hmawh zuk khan ker kan kha a phul a kau lo khanin Ka thlah palh ah a in lawt tawh maw ka the lo in lawt lo a. Tungtang hei zunglai hi bung lek lek in min chil ni cu. A hin duk an. An nal tuk kha ka mang ang ah ka lawn sang rapthlak si ti khan Thil tur mumal awm bawk si lo kha heti chuan ka thi dawn tho tho ni hi pawchung chuan patling pawn min thingah kher kher chuanin min chukpui thei lo ang ka ti ka thla phang lutuk tawh a. Ka thlan bawrh bawrh mai ka thu a. Ka mang ang kha ti khan hoi kha ka bulah te mai khan khatianga a hu hman ang nau bana kha ala chang la dup phianin pahnih lo awm ni chu kha kha ha hu kha tiang hi hmanga tla mai tur thi mai tur ka ngai kha kha ti khan tlan thei a Khawnge maw engemaw an le ka tia ka han pawt ta ti khanin ka phel a laiah khan penicillin ang hian mawm sur mai a ti han ka inhnawih chu pakhat mah na awm lo reng reng kha dam hmiah mai ni chu. A va mak ve. Aw lo chhin teh reng reng la tha ve ang engemaw in sat palh emaw in hliam palh emaw chuan Lo hnawih la a that dan chu a rapthlak lutuk. Aw nauban chi hrang hrang hi tam mai a, chutiang nauban chu a thlalak te min lo thawn thei ngem? A lo thawn pe dawn che ni aw. Hei nauban ah pawh a lian deuh ti mai ang. Kutzungpui ai lian hei eng thut a a bawr a thing a awm thin hi ania maw? Aw par ve thin em? Awm aw a par ve tho par var ania maw? E lo hriat ve tan a tha hle mai a. Chu chu kan veng en hliam ho reng reng hian khatiang nauban kha a eng na eng chi pawh hi a lo tha vek a. Nau tih chuan khatiang ka sawi chi phei kha chu sipisial ni a rah phei hi chu ka rin dan chuan cancer pawh hi hnawih ta ila a dam theih mai ka ring asin. Anih chu. Aw. Pathianin ramhmul damdawi tha tak tak hi Mizoram hi min pe tlat mai a, kan la hmu chhuak lo mai mai te pawh hi a ni mai thei a maw? Ye, Pek hi a tho hian engtin nge nauban damdawi hmuh dan kha i naubawiin damdawi hmuh kha hre lo lek chu ka inhliam ve a, a na ka tuar lutuk tur khan a tuar lo in ka awm an ti deuh vek alawm. Chutiang chu Lo chhin ve reng reng teh aw. Awle awle. A mak hle mai. Awle, kha kha nauban pasal tha ina damdawi atana hmuh chhuah dan chanchin a chu a ni a. I kha a fiah lutuk lo deuh va. Ri kan sawi belh leh ang a, kan sawi nawn leh lawk ang a. A sa channa ah khanin hauhuk kha tum li zet mai kha kap a, tah chuan thi mai tura ngaih lai khan nauban kha a va thliak a, tah chuanin a a chhunga a phut a kha tiang khan an la chhuak a, a hliamah khanin a hnawih ta nih chu tiang khan an tat ta, a khu deuh laih laih mai a tia kha powder ang deuh in a awm a tih kha. Tah chuan a inhlei eng emaw khatianga ti mai maiah khanin an ngai a, amaherawh chu tum dangah khan sava kha hmawng kungah sang lutukah khanin a lawn a chang a, chuta a sava channaah chuan a air gun kha a chengkau sa khan an dah a kha a per ta thut mai si a, kha khanin a kut zung laia hi a chilh ta a, chu chu A bung deuh tep khanin a hliam kha nasa hle a ni. Tiang khan kha thing atang khan a chhuk thei bawk si lo a, thisen chhuak avang te khanin ka thi mai ang a tih te khan an beidawng deuh rum rum kha a ni a. Chutah chuan khatia mangang taka awm lai khanin a hma a hauhuk kaih ina nauban a inhnawih a, reilotea thi dawn tawh maw tia a tlan bo ta daih mai a kha a hre chhuak ta a ni. Tah chuan a bul lawkah khanin thingah khan a lo awm a, chu chu an va la a, a chhunga mi khatiang khanin a kut hliamah khan an hnawih ta kha a ni a. Tichuan mak tak maiin rei vak lovah khanin a dam ta suai suai mai a ti. Tichuan thing atang pawh khanin buaipui ngai lutuk lo khan a chhuk thla thei ta kha a ni a, khat atang khanin lungzak tum khaw ho khanin A, an han hriat khanin hliam apiang maiah khanin hmanrua damdawi hman tlang law a, hman tlang lawn berah khan damdawi hman berah khanin an hmang tangkai chho ta kha a ni a. Tichuan khaw hrang hrang atang ten an lo hre darh ta zel a, lungzar tum ho te phei chuanin damdawi atan ih cancer damdawi atan te tiang khan Amah ngei ngei pawh hianin a thawn chhuak nasa em em mai ni. Chutiang khawp chuanin an lo hman tangkaina kha a lo rei tawh kha a ni a. Tichuan a ni hnen atang hian ting hian kan han hre chho ta kha a ni a. Hei Cancer damdawi Mizoramah hmuh chhuah nih theihna tur atana tawngtai pawl hrang hrang te pawh hianin standing subject ah ten nei thin a. Tichuan Mizoram Baptist Kohhran hmeichhe pawl ho te pawh hianin standing subject ah te kum hnih kum thum vel lai chu ka hriat suah loh chuan standing subject an lo nei tawh a, Mizoramah cancer damdawi hmuh chhuah nih theihna turin tih hi chumi an tawngtaina chhana te pawh chu nia kei chuan ka ngai deuh hmiah mai a, Pathian hian he ramhmul damdawia hi Mizo te tana dam kan natna cancer tihdam hleih theih tawh loh Te tanah damna damdawi tha lutuk a lo nih theihna tur atanah khan min pe a ka ngai a ni. Awle, a bengvar thlak khawp mai a, Pu Eddie Lalengmawia Chawhchawrawi channel hi kan la hre lo a nih chuanin va lo zawng ula, va lo subscribe ula, tah khan bengvar thlak tak tak ngaihnawm tak tak a rawn chhawp chhuak thin a, in va lo Leng lut ve dawn nia tih laia kha kan rawn sawi leh a, tichuan a dampui hei pan te pawhin dam nan te an lo hmang a, damdawi tha lutuk mai te kha a lo nia, pan damdawiah te pawh an lo hmang a, chumi ah chuan dampui pakhat kha a awm a, chumi ina a dam dana chu i han ngaithla ho leh lawk teh ang. Awle, nauban damdawi a tak ngeia dampuitu Pu Rema. Kawmna chu i lo ngaithla ho leh teh ang ule. Awle, tun tumah chuan nauban damdawi lo dampui tawh Pa Rema lungzarh tum huami kawmna an rawn chhep chhuak leh ta e. Tunah thlirin i lo ngaithla leng ule. Pa Rem, kan han inkawm thei a lawmawm hle mai a tichuan hei Pu Hluta kan kawm a maw? Nauban that zia te a rawn sawi thin a. A tha hle mai ta chuanin nauban hi a taka lo dampuitu kha i ni tih te kha kan lo hria a. Tichuanin i natna te i dam dan te khawngaihin min han hrilh ta che. Awle, ka rawn hrilh dawn che nia aw. Awle. Ka nghawng hi maw? Aw. Panchhia awm a hnung lamah hian chu chu Pu Hluta thusawi kha min hrilh ta a ni. Panah hian a tha lutuk tih kha an sawi a. Chu chu ka naute ho khan ka huan bul ami khan va la a. Eh, chu chu an han khek a, a chang mi kha nia maw? An han khek a, a phut sur a, a chhungah khan A rah, a rah maw an lak? Aw. Tun hnaiah min lak? Aw, ni nang. Kum thum kum li a ni tawh. Eh. An han hnawih a, Vawi thum an han hnawih a, dam ta vek mai ni. Tan chhiak kha. A va ropui ve. Ka sawi duh lem lo a, mi nun awi lo ang ka ti a. Mi awi lo tur thusawi te hi a tha vak lo ka ti a. Ka sawi duh lem lo a, a a tha sin. Hei air kan an hman a, an kut a chilh per vek te hi maw? An tuam hnan a, a dai sang sang a kha tia sa em em tur ut ut te kha dai sang sang a maw? Chuti chuan a that zia chu a awm a. Amaherawh chu taksa ngaihzawng leh ngaihloh zawng a nih leh nih loh chu ka hre bik lo a maw? Kei chuan kan thu hmasa khan kal ila ka dampui hmiah a. Tichuan tunah pawh hian ka nghawng hi pan serpui chu a la awm a, a hmuh theih reng a. Chu chu a that zia ka hriat ve na chu ni mai. Aw, nia i sawi ang khanin vai damdawi pawh zawng kha inang tlat lo mai maw? Aw. Silai chu thil awm ve thei tho kha nia. Niminah khan Pu Hlut khan i zawih mi chiah i dampui mi va la rawh a ti a. Min lak tir a. Ka thawn hlawm dawn a ti a. Aw ka ti a. Ka dampui chiah chu a rawn thawn peng chu. A rah em tun ang ah. Aw. A rah hun lai a ni a mi nau ban lak chu. Aw a rah a rah. A rah lai tak a ni. A nih chu a rah te chu chang tawh em. A la chang lo deuh. A rah chan hun chu maw. Aw. April, May velah khian. A chang vek a, chu chu a chang kha kan han la a, a ro ve ta a ni. Uicha chhungah khan a phut sur kha a awm a maw? Chu chu thenkhat chuanin mi an ti ti an sawi dan chuan damdawi tha lutuk a nih hi, hei hi An tia hranpa te khan an zawn tir hlawm a maw buai chu khan an rawn zawng a, tikhan kei kha chu ka huan a mi nih vang khan ka hrilh duh hlawm lo a maw? Tikhan kan sarah te tha tih te khan ti leh zel a maw? Kan va hre pha ve si lo a kei. He Chilpan chhia te pawh i lo dampui a nia, inkhua te pawh han pem thar ah te pawh an lo dampui nual a ni tih te pawh kan lo hria maw? Aw, e, hliam thar ah chuan number one a ni. Umm. Tuna ka rawn lak kha number one ni mai banah chuan. E. Ka sawi sual lo ang. Aw, chumi chu Pu Hluta chuan a la kawl em? E, thawn turin a la kawl alawm. E, thla te la ula maw? Aw. Min lo thawn ve leh se la. Aw. Pu Hluta chu ka lo be ve leng chu. Aw la aw la aw la kha la. Pu Hlut. Aw khati chin kha ni ta mai se la tikhanin a damdawia kha a tha hle a ni tih chu tiang khanin kan hre thei mai ang a naubana kha ih kha panah te pawh khanin Rei tak dam thei tawh lo a te khanin damna te khan han chang phah ta, an han chan phah ta kha a nia, a tha hle mai a. Tichuan hei Eddie Lalengmawia Chawhchawrawi channel neitu pawh hianin an rawn phone nasa mai a, a thlawnin a Aizawl a mite tiang khanin khutah phai lam a mite a thawn nasa tawh mai a, i dampui te an lo awm nual tawh a, a tlawm ngai a, ani hi a fel khawp mai a. Amaherawh chu eng nge niang, buai karah khatiang anga a thlawn ngawtah mi han tihsak reng ang tur kha chuanin a buai thlakna chen te pawh kha a awm ve a, nimahsela midang tanah malsawmna ni a tling hle mai a, hei. Ih, eng emaw zat kha a thawn chhuak tawh a ni. Chutiang chuanin keimahni pawh khan kan indap thei a, kan chhungte ho thingtlang lama mite pawh kha phone ta ila, tiang khan han inzawn tir ta ila, kan awmna bul velah lo awm remchang lo nih pawn khatiang zawng khanin kan hman tangkai zel kha a tul hlein ka hria a. Eddie Lalengmawia channel ah khanin a chip chiar zawk leh chiang zawk a hre duh tan chuanin in va lo leng lut anga in va ngaithla dawn nia tih laia kha kan han sawi leh a. Khati chin kha tun tum atana kan rawn tih chhuah theih che chu ni ta mai sela, hei thereng an rawn hram chuah chuah mai a, ruah rawn sur bawk nen a thawm an nal lutuk a, chuvang chuanin kan han insawn ngawt a, a remchang chiah lo deuh bawk a, ngaihthlak te pawh a nuam zan lo maithei a ni. Nimahsela khang kan rawn tih chhuah chin ang anga te kha kan za vaia kan lo hlawkpui ngei kha ka beisei a. Kan video te like leh comment share te min lo tih sak a, min lo la subscribe lo te pawhin a min lo subscribe ve leh theuh tur khanin ka sawm tak meuh meuh cheu a ni. A la inzavaiin bye bye vek ul e.